Awle, tun tum video ah chuan Red Planet, Mars thu thar kan ngaithla dawn a ni. Hun rei tak atang tawha scientist ten zirchianna an lo neih tawh hian a chhungrila thuruk a rawn pho chhuak ta. Tuifinriat pumpui chhungkhat vek thei tur khawpa tam tui chu Mars chhungrilah hian an hmu chhuak. Awle a hmasain Vasant Wright, Assistant Professor, University of California, San Diego mi kam chhuak hi an ngaithla hmasa phawt teh ang. Mars hian dil, lui leh tuifinriat te pawh a hmain a lo nei ve tawh thin a. Mahse, kum billion thum chuang a liam hnuah khawnge heng tui tam tak te hi an awm tak chiang taka hriat zui a ni lo. A bik takin Mars-in tui pawn lang hlauh ta vek anga lan hnu phei chuan rindan hrang hrang a awm a, space-ah a bo vek ta aniang a nih loh pawn Mars-ah vek hian vurah a chang vek aniang tih ang te pawh a awm a. Chumi lo pawh minerals ah a chang zo ta aniang tih ang te pawh. Kan thil hmuh chhuah tak chu tui tam tham tak mai Mars chhungril ah hian a awm a. Hei hian Mars a tui inthlak kual dan chu min hriat tir a. Amaherawh chu he zirchianna hian nunna lo awm tawh leh tawh loh erawh engmah a sawi chiang chuang lo. Kan sawi theih zawng chu kan nun theihna tur leh Kan chen theihna tur erawh a awm a ni tih hi, tiin Vasan Wright hian a sawi a ni. He thil hmuh chhuah ropui tak hi seismic data atanga lo kal a ni a, NASA InSight Landers in endikna nei a ni. InSight Landers hi Interior Exploration Using Seismic Investigation, Geodesy and Heat Transport tihna a ni. Inside Landers hi May ni nga kum sang hi 18 khan Mars-a tum turin kah chho a ni a. Mars thleng turin Inside hian thla sarih dawn hun a hmang a, mel mak ta duai 301 dawn a thui chu a pal tlang a ni. Inside Landers hian November ni 26 kum sang hi 18 khan Mars-a Elysium Planitia an tih hmunah a tum ta a. Helai hmun hi Mars equator bul niin a zawl mai bakah lung tam lohna hmun a ni. InSight Landers hian a tih tur ber chu Mars chhungril zir chian a ni a. Mars leilungin vibration a pek dan atangin InSight hian a lo teh dawn a ni. Tin hei bakah hian a boruak lum zawng leh Mars planet vir kual dan te pawh a zir chiang tel bawk dawn a ni. NASA InSight Landers kum sang ni 18 a Mars san kah chhoh tawh hian Mars lei chhungrilah tui tam tham tak mai a hmu chhuak ta. He tui hi Mars leilung pawnlang mel sarih leh point hnih atanga mel 12 leh point lia thukah a awm a. Igneous rock keh them hnuaiah a awm a ni. He thil hmuh chhuah hi a ropui tak zet a. A lan dan berah chuan Mars hnuaiah hian tuifinriat hmu chhuak ang vel an ni. Engtin chiah nge an hmuh chhuah le? He data hi seismic reading atanga lo kal a ni a. Hei hi Mars chhungril zir tura design a ni. Seismic wave hi planet-a a kal kual dan hi zirchianna an nei a. Kan hriatthiam theih dan tur chuan vibration a pek dan atangin a ni. Tichuan scientist ten he tui tam tham tak mai hi an hmu chhuak ta a ni. Lei chhungril thuk taka tui an hmuh chhuahna hian rindan a piantir nghal chu Mars-ah hian microbial life a awm an ring a. A awmzia chu nunna nei, mita hmuh theih loh thil nung te tak te te an sawina a ni. Tin, lei chhungril hi a lum tawk tih hriat leh theihna chu tui vura chang miah lova a awm vang hi a ni a. Hei hi nunna awm theihna tura thil pawimawh em em a ni bawk. He thil hmuh chhuah hi a ropui em em piah lamah hian chona lian tak ni leh ta chu lei chhungril atanga lak chhuah hi a ngai dawn a ni. A awmna hi a thuk em avangin verh chhuah tum chu thil hau tak leh buaithlak tak hi a ni ringawt mai. Scientist ten geologist activity thlen tawhna entir nan Cerberus Fossae angah te hian Mars-a tui awm chu lak chhuah a awlsam an ring a ni. Mars-ah hian tui a awm ngei beiseina avangin hun rei tak atang tawh khan scientist te an lo buai tawh a. Chhim tawp leh hmar tawp bakah lei pawn langah vur a awm tih hriat a ni a. Mahse he thil hmuh chhuah zet erawh hi chuan scientist te a ti phur hle. Hemi zui hian India Chandrayaan 2 mission pawh khan thla ah tui a lo hmu chhuak ve leh tawh a nih kha. Nimahsela tui tam tham tak an hmuh chhuah hi a lak chhuah dan tur ngaihtuah chu Mars Exploration Mission hmalam hun atan thil pawimawh tak a ni. A bik takin mihringte chenna tura kan inruahman chhoh mekna atan leh Mars-a nunna chungchang zirchianna atan a pawimawh a ni. Hetia Mars-a tui an hmuh chhuah tak si ah chuan Elon Musk-a'n Mars chungchangah eng ruahmanna nge a neih bihchianna kan nei ve leh dawn a ni. Kum 20 chuang chu Elon Musk hi SpaceX-ah a lo insawr bing tawh a, a rocket company niin a dam chhunga a thil tum lian ber chu Mars-a inkah chho a ni. Nikum lam khan Mars an thlen chhoh huna thil tih tur hrang hrang te a puang zar. Kum 53 a upa Elon Musk hian a company SpaceX-a hnathawk te chu Mars khawpui tur Martian City chungchang design tur chuan a ti a ni. Team pakhat chuan dome lian vak lo siam dan tur chu an ruahman a, a sakna tur hmanrua nen. Team dang leiin Mars-a hak tur space suit siam turin an inruahman leh bawk. Hetih lai hian medical team ten Mars-ah hian mihringin fa an nei thei ngem tih zirchianna an nei ve leh bawk. Elon Musk hian SpaceX-a hnathawkte hnenah April thla khan kum 20 chhungin mihring makta duai khat Mars-a cheng thei turin a beisei tih a sawi. Kan civilization a la chak that lai hian nunna hi planet pahniha awmtir thei turin theih tawp kan chhuah ngai, a ti. Hun rei tak atang tawh khan Elon Musk hian thil hrang hrang a lo buaipui tawh a. Mahse, Mars-a nunna awmtir chu a buaipui lian ber a ni thung. Mi tumahin Mars planet hi an la rap lo a ni. NASA chuan kum 2040 thlen hma chuan mihringte hi Mars-ah an kal thei an beisei lo. Lo kal ta pawh ni se heng thilte hian a lo hmuak dawn a ni. Khawvawt lutuk, vaivut thlipui, mual pawng te tak te te leh boruak hip luh harsa tak tur ten a lo hmuak ang. Elon Musk hian Mars-ah thi a tum tih tum khat a lo sawi tawh a ni. A hausak zawng hi billion 270 vel a ni a. A sum zawng zawng hi Mars-a a thil ruahman te a hlawhtlin theih nan hman vek a tum tih a sawi bawk. A company SpaceX chuan colony drawing pahnih Mars-a mi tur chu an ti chhuak tawh bawk. Elon Musk hian Mars a ngaihven em em na chhan hi chu kum 10 mi a nih laiin novel kum 1951 a mi daih tawh Isaac Asimov's a ziah Foundation a chhiar lai atangin a ni a. He novel ah hian a changtupa ber chuan khawvel chhe tur lak ata mihringte chhanchhuah nan galaxy ah colony a siam a ni. Mars thleng turin SpaceX hian Starship feet 400 dawn a sei chu an siam a. He rocket hi a hman nawn leh zel theih a ni. Mars planet vawt lutuk chu Elon Musk hian thermonuclear explosion hmangin a do tur thu a sawi a. Hei hian ni an siam chawp hmangin Mars hi a tilum dawn a ni. Solar panel tam takin energy chu a siam dawn bawk a ni. Industrial design team ten khawpui tur chu an design tawh a. Mihring tam tak chenna tur dome bakah dome lian vak lo a bulah an siam dawn bawk a ni. A lan dan berah chuan he khawvel chhe vek tur lak ata mihringte kan him theih nan Elon Musk hian a Starship chu Noah lawng angin a hmang dawn a ni ber. Heng kan sawi zawng zawng te hi kum 2040 ah khian ti hlawhtling turin a inruahman chho mek a ni. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.